Tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu thlipui kara tongtrai ti South Korea rama Academy Missionary Movement Chanchin ani tun quarter chol ni voi som pathum na project pakhat chu no pangte le tleirol te South Korea a missionary ni tura cher ani a he project hian Hankook Samyok Academy a missionary training center hontur mathira nein chu chuan South Korea khopui Seoul middle school le high school sakpo a huam tel ani missionary training program hi South Korea a Adventist chakna lai puiber ani a tun karatan Chanchin hi chutiang program pakhat Academy Missionary Movement na telve Korean tleirol som pakwate Chanchin ani Korean tleirol missionary som pakwaten Philippine thliarkara anzan man masakbera chuan thlipui le ro na tak aron thlenga tleirol kumsom palia changa kumsom pasari te chuan kumkha chunga tan mission training program Academy Missionary Movement anti anzom khan thlipui le ro tong turin an in base sei haulo chu program zinga chuan ramdanga ankal chuak tur ani ti a oma ti chuan thliarkar kilkhor taka thushil tu tur South Korean pastor pakhat kai shwaina noya Rawngbawlna an pui angai ani ma se anzan khatna chuan an rwa manna tikhailak turin thlipuin aron noya tleirol som pakhat te chu chiawut munabiak in sakzo mu mallawa concrete swat chung puan ina chuan an mu a meiche pariat te chu chola siam in hlawak lawa an riak bok chumi zan chuan check la eng zor zor ti lo chu ai mi thlon ang main a thim veka ro chu aron botlor tlora thli a thovuk vuk boka biak in chuan kongka le tukfer po anei lova no pangte omna puan in te chu a phelok lok mai ani ti chuan South Korean pastor chuan tleirol ho chu aron kai thova kandin hmuna chalo ti in puan in pakhata tleirol pahni te chu ashila thovin kan tongtrai angai ani ati a tleirol te chu an bulami dang te kai tho tur le chola siam in a tongtrai tura an kalkim ma chuan thu chu shil chongzel turin ashila chuti lai chuan mission program director chuan chol ina meichia te chu chutiang thu bok shil chuan alo kai tho ve mek bok reivak lawa chuan chol ina chuan tleirol ho chu an kal khom ta a in bang chu thlichem na awang chuan a pelok lok mai ani tleirol le puitling tu mai in chutiang renga thli le ro thokna chu an la mungai lo jing darli ani a an vai chuan chingchi in pathia ne na thlipui ti top turin an chongtrai ta ani thithovuk vukara kol phezoi zoi le ro surt lor kara chuan missionary te chu darkar ni zet an tongtraya pastor chuan an zinga mitin swalna chu ngaidam turin pathia ne na adil ani tleirol te chuan pathian choi moina hla an sa a mitin chuan mimala tongtrai nan hun an hmang thewa pastor po chuan pathian chu thlipui kara kan in hum him na nget tak ani thu sermon toy a soibok zingda ruka chuan thlipui chu aron zia umchana pastor chuan tleirol te chu muturin ashila chu thliarkara an zan masaber ani ti sha in ani man masak bera chaw taka om turin adu lo ani darkar ni nuwa an han thole chuan vandum pol thiang taka ni chu alang chiang hle mai thlipui chuan kar tluana thil omdan tur chu atilang tawar maya Rawngbawlna tura an chuak chu tongtrai huna achangta ro achura piangin an vai chuan chingchi in an tongtraya tleirol pakhatin chawna mite in khom tura som ang chi te a han nei chuan an vai chuan an chingchia an tongtrai chin tleirol te chuan tharau chandam nan an be ani ti an she chwaka achang chuan pani te te in an kyang hnai khwa an miton thar te tan an tongtrai chin Rawngbawlna tura an chhuana chuan South Korea a an mani in a rim chan na te omhuna tuiher hole in thiarna mun hanti lum angchi ngai nei to tleirol te chu kong shangin abara khai chin hle a thliarkara chuan an mani in thiarna tur swa durin an lai chopa pona baketine mo tuifin ta anin bual chin ma se tu ma in an soi selo tlai tinin tleirol te chu bible chhiar turte an hun man dan soi turte le an nun na chole khoch
tha te awanga pathian lom thu shil tur te in biak in sak zo lawa chuan an kal khom thina Rawngbawlna an han zo chuan tuifin riata chuan mi pasari in baptisma an changta ani tual chung kaushan member tinin pathian thu zir hauna an neya Rawngbawlna nei ani chung chuan baptisma changturin thuthlukna an siamta ani tleirol te chu mi pasari ten an thinlung I swane na an hlan thei awangin an lom hle a South Korea gerle in an dam chunga I swatan missionary ni an chak zia chu an han soita ani tun quarter chol ni voisom pathum na tholom chen khat hian Seoul South Korea a Hankook Samyok Academy a zirlai te chu missionary ni turin a cherdon ani I tholom hian academy a missionary training center le gym hon na turin a chan pui don ani March ni somni pakwa a pok taka thilpek pekna in Rawngbawlna wangin lom thu kan soye khati zong khatun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani